mandewa khan kapa in ram huai chau sual an chawa wanga an chunga thil thalo thleng ta chanchin min hril to thina tuntuma po hian ram huai chawa wanga an chunga thil thalo thleng ta chanchin lam kan soi don ani a heng kan han soi tur te hi a tak tak an ni a atong tu in ton miau si chuan engemaw hi chu alo om nge ani ti hi ring ve mai la a ha dam thlakin ka hria ama sa in Gauhati lama kan thian te thil ton karun soi don ani he thu kan thian pakhat thil ton atak nge ya ton hi ama soyangin kan soi chonga nge kumsang ni pathum kumni in Gauhati Engineering College a zirna bul tran turin admission kan ti ve a hemi kum hian mizo zirlai kan tamwak lo wangin ka thian nu nen aizo atangin kanin kop thla a hostela omai chuan ti in lua mai tha hria in kanin lua trom ta ni hetaka thian nu hi thian pa mi pa ang maya ka enani ti min hriat sak donia Mizoram House atanga lavak lo ke kalpha na le ka chuan in lua tur nuam ve tak mai kan mu fu hlau maya ka thian no ma sa to te chuan in luanga mem ni a hrang an tiania tia min han soi thai tok la bolo ke hi mizo pa chuan thlahang ti vel hi hlawak lawa kai ngai thina ma se hunin ala hrilang chu ti chuan kan bungro nei ang te chu kan hanin da lut ve ta phot mai kan in lua hian room ni omin AC om ka chang hlawa kan om tir lam chuan in leng te nei in kan hlim tlang dar thin khop mai atoi zong in soi to mayang thathum vel ka lua tia chuan zan lama thom engemaw kan hreta zawa ka thian nu chuan a hlau karina wangin zote ya hian kapu mai thin zote thom hi awan lo na sa om ve hi ati ve mai thin bok lo ena a ente chiam lo ni turani tlai khat chu ka homa sa a kanin kong khar chu a chung lama tang hian aloin kal dai mai ka thian nu te an homa sa anga anin kal khum emoni don le ti in kong chu kan ki kar thina a chunga chuan ni pa nge mai chia ti po hriat chia lo hi an phun de mur ni mai hian ka hria chutia in thlahung taka ka kik lai chuan ka thian nu chuan nung lama tang hian kha iwa homa om ve engei ti a I thian ten an fiam le to chem ni ti in minun betamai mak chu ka ti viawa ma se ka tinang du lem lo hey in chunglama tangin an kal de lo mole ti in ka chang maya ani po chuan avamak ve mole engtien kal thei nge ni ngai aron tia chutia kan buailai chuan kanin lo nei tu pa chu ko watin engtin tinemo min hon sak vele thei mai boka a mai ro chu a mel ka hanen chuan thil diklo engemo tak aum ti ka hretlat mai atuk le ka hopo chuan chutiang tho chuan aloin kal le a ka ngai dan chu ani to chi alo keile ka thian nu che in cha bisper kan kol box si chumizan kan mu chu alom thil dom lo le rap thak tak mai alo thlen tran tak itimayang zana kamu hilai chu ka har lol maya ka thian nu mami chu tui em mai hian alo zai chu ni in kanui haka aruma vakalin vazai pui ka tumta arum ka kik chu alo zai ozong silo alo mu toilu tuk zok chu ni in izai mo ka tia thenom ten ni mo ti in pa ngai devin kawa beve maya keipo chu mu mai tur chuan karum lama kalet le a kamu hildon tiang vel zinglam dar thum vel ni ang ring tuk mai hian aron tre chuak tawak maya kabula engma soi set lo chuan aron in thol ngal chung mai I hlawem ni ivadoi take o zote hu shramani chu ti in ka nema ma se keima ngei po chuan zote kan dur hnaya nom lo ti ka hrechiang khop ka thu zo na chu heti hian min chang ta a kamutur bedroom ka intify chu dar thalang ma chuan
keimah ngei mai chuan ka ti lo dan hlirin eng emo aron ti tamaya chumi hnuah chuan darthlalang atang chuan chiang em mai hian zau tuk hian min an khum tamai ni chu ka tre thota abak chu khuma min mutir bak kha ka hreto lo ti in ti chuan damdo in kan pan vata doctor le nurse te chu an lo fel khop mai kan mamo zong ti mayang min ti sak vek ati thei zana chuan ka thian nu chu a thian nu chuan damdo ila chuan aron riak pui ve ta a keiro kan in lama keima chawariak turin ka ho a in ka thleng chu thil hi apangai reng lo mai in kalut chia chu thil troi rimang mai hian kan in chung chu alo khat vek mai ani ka hlau ve de vem o ti in ka in ngai tu ta a mipa patling in ti huai ve tak po hi a hunin a zir lo chuan alo huai lo thei viu mai hi alo ni karum kalut chu ka thom hno le ka le khabu ti vel zong mai chu alo dar na sak khop mai han en mai chuan visual mi rok ching te thil ti ni om tak hian alanga ka thin rim chuan police lama FIR ka the lut ngala ma se kanin lua hian story neu alo nei to ani nge yang vai police min veng turan da khan an hlau khop mai atuk jing alo ni chuan an pute bula a pute u min duty tir le ani ngat chuan ban kan du zok an ti ani ome chu thu ka han hriat chuan ke chuan lali suan nei tu ka ni ya duty pui ka ngai lawang in naute hi an chaw mmc a chu wang chuan hotir zok mai ro u ti in an pute bula an naute chu ka dil sak hial ni chu bizana lo thlen chuan ka mut do na ka tong traya lalpa hei ka thil ton hi alom om lo khop maya I hmingin ne na puang thei turin min puiro ti in driru le ti tak setin ka tong trai ta ni nima sela setana hian min lo hlawak lo nge ni chumi zan chu thil mu nei lovin ka tlai war ta zak tho mai atuk zana lo thlen le chuan ka huaina zong chu lak bowin a om ve ta ka ti mai ka rizai sin lai aron pot thul room light in off in a in on le thul a ha thak chu ka ti khop mai eng tia han ti ngai na wak ka hresi lo ka han ngai tua le chuan apui ta ber chu pian tharna tak nei si lova setana ka lo chau ve kha ka ti sual ber chu lo ni hian ka hria ka tiang buaina neu kan han ton tir lai kha chuan ka ril ruin ingam chuan lo kal la ka ti deuh fo maya chuta setana chu a lo kal ta ani che kang ka room ka lut tur hi ka ri dop maya ka che chang thei ta der lo chuta kharam huairim chia le mel che mai khan ka mai zona min lo chiat khum ta thin khani a tun thleng hian zana lo ni hi chuan a lo kal le tura ngai na kala nei tlat zel ani chu ma se pathianin mi hring te hi min lo veng reng maya eng anga hlo om po lo thleng se kan hlo wang ani lo chuan min ti na thei lo zia hi ka hriat chian pha ta zo kani han soi ta zelila chumi hnuwa po chuan kan pastor te nen meu tong traina nen kan han bei chiam thina ma se kan apartment chu ati ngai na vak aum theilo he ka thian nu ka ti hi tuna chuan kanu pui ani to a chu wang chuan akim changa han zia top hi min phal sak chia lo ani akim changin ziak don taila rap thak le hlom tak ni thei po moi lo le angai thatu te poina in rin hau lo tur thil mangan thak tak kan tong na sem emani kan ram hoi thian kan ti mai thina achang chuan banga te hian an run lon le zot thina hemi kan apartment hi tuna chuan an thiat to nge he kan in lo nei tu pa ina soidan chuan mizo pathian chuan engma hlau ve lo ama betu te poin an hlau ve lo keipo christiana ka in pedon ati nge a tuna chuan rongbol na hin mangin rongbol tu thatak christian rongbol tu ani to e mai chana thlakhrang ne na in mel run mai chu thil nuam tak ani lem lo patling in ti huai tak lo ni ve thin po
chu tiang han ton neu chuan eng ruai kan lo ni lo ve thlasang le ram huai setana tiang chi te hi lo chau kher lo ula amai ro chu pathianin min hne sak the ni ti iring em ang u kanu pui ni ta nen hian pathian zara tuna chuan ram huai hian min ti boi le to ngai lo ani ka soyang khan kan thil ton zong hi avaya han zia don chuan a hlau tu tan a hlau chung rei don em maya a thena zar ka han pholang mai chawani e ole tuna ram huai chaw sual chan chin dang lo ngai thaleila anni hi chuan a chawin an chaw tak tak ni in alanga tun tuma kan soi tur ram huai chaw sual chan chin hi mizoram a thil thleng nge ani a chaw tu te hi mi pahnih ni in pakhat athia pakhat thi chhonga chhar ni in adam chuak lo ani an pahnih hian lo thi ve tang sela chuan voin thleng hian an thi chan hriat chua alani lawanga engwanga chu tianga om nge enge om zia ti in mak ti in kan na soi zui nge in ka ring adam chuak zawk hian an ton na hmun ma an hming le an chan chin hi soya du vak lo wangin an hming le an ton na hmun ma te chu kan thup don ani anni pahnih hi ram hnuaya an thian te nen na thokin an oma an hna thona atanga khawnai ber khodai fema zu han in turin an han kala an holam chu an lo rui ta a an zu rui chuan hoita viawa an in hria te po ani ange an chempui ken te chu vilik vur pa in ram huain chauta a ram huai mai kan hlau lo chuti khati an ti ani ome chutian han chaw nu loka chuan thole khata palian tak pahni lukol tel tul ni maya an hriat chuan an ron soi sa tran ta ani heng aron soi sa tu ram huai te hi an hmel le pian phung an hra chiang man lo thole khata an ron bin pop popa an vorlong long mai an tan chuan han bailet vengai na po a omlo tharuma an khan lo lutuka ti chuan ruak de uvekin charan ni a pakhat chu athia pakhat chu kan soyang khan na taka mu ani a adam chuak ta lawani adam chuak zokin a soidan chuan voi thum vel chu min bin longin ka hria ati ram huai na ron baina tanga an hmu na hi kem ni chuang ma ni a voi thum vel bina chulai an thleng the ni chuan voi khata an vor thui hle thin ani nge yang adam chuak zokin a soi zui zel dan chuan kan thian dun zuruin ram huai kan chaw ringota kan chawna hmuna tanga min han bin tak mai chu kan han khan lo lai leng khopa min vorlong long maya naute pa ina han sep ai po hian min zo zo kani ti chuan voi thum mi han bina khan thi chhonga min hmu na hmun kha kan thleng der atia a uang lo ngei mai ram huai le thrang setana tiang chi te pathian te po hi chawchi an ni lova keini ai chung le thil ti thei dai an ni awangin chawchi rual an lo ni lo chu wang chuan thrang le ram huai te hi lo chaw ngai reng suang che